Ka channel ka lo lom le vek chewa tunchum video chuanin balhla cake tui le osam taka siam dan kan en haule don ani ama sabera chuan balhla hi akor fai takin kan khe photang balhla hi pumthum ka mang dona kan khe fai ma saka piang hi bola kan dalu zelang balhla chu kan khe zauta veka fokin kan zunor dipang fian pa ngai te po kan mang thaya a her somna kha kan nei chuanin kan her som thei boka a her somna nei lautan po hetia foka zunor dip po hi a har salawa ol samlu tukani ti hian hei balhla chu kan nor dip zauta a chuan artui pumthum kan mang dona artui hi balhla kan nor dip na bola hianin kan chuki anga kan da lu zelang artui hi kan du chuan pum hnih kan mang thaya ne deuh hlek tura ka du wang khan pumthum ka manga pum hnih kan tel po khan na tui tok lutuk thavani ngun devin kan chaw polang kan du ang to ka kan chaw pol hnuwa chini fian teriat kan telang chi fian te chan ve kan tel le a chuan tel kan tel le ang tel hi ml somruk ani a ate na tur measuring cup kha kan nei lo chuanin tel kha ml somruk chu fian teriat ani a tablespoon fian te zawk kha khamiriat kha ni hian ngun devin kan chaw polang chini kan tel te kha kan chokral vekang chongun hi ngaya kan chongun po le kan cake siam kha dik don ti na ni kan du ang to ka kan chaw hnuwa khanin maida kan tel to ang maida hi bolhlo te hi lo om ve le thina chu wang chuan kan hri ka no khat le a chan ve ka hmanga maida hi kan du chuan no khat chau po kha kan hmang thei ani baking powder fian te hnih ka tela ngun devin kan chaw pol le ang atira hi chuan dim te te in kan chok phot don nia abuak lo nan kan chok koi hler don ani ti hian kan chaw koi that deuh hlek hnuah hian vanilla essence kan telang vanilla essence hi kan nei lo chuanin a aya khan dairy milk delight te kha kan nor dipanga kan tel thaya khoizu kan tel thei bawk ani chuan vanilla essence hi mani in ina siam chop thei boka a siam dan video po kha karun da to a endu te kan nom chuan description a link karun da don nia ti hian ngun devin kan chaw pol le anga ei ka du aina khal deuh hleka bawng hnute fian te li ka tel bel dona voi khata tel ngal vek lo khan azat ve vel kha ka tel phota chuang ka chaw pola nakina azat ve vel kha kan tel le ang maida khano khat le achan ve ka hmana wang khanin ka siam len deuh hlek dona wang khanin akhal deuh hlek ka bawng hnute kha ka tela maida khano khat chau kan hmangani chuan bawng hnute hi tel khera ngai chuang lovani ti hian hei ka chok koi tha to lutuka akhal dan te po tok vel to a ka du tok to ang a urna tur dekchi emo steel plate emo kan nei rem chanang ang kha kan hmanganga chuta chuan tel tlem kan thloranga chuan kan chul chhuak vekang kan du ang to ka kan chul chhuak hnuwa khanin paper ka kat biala amunga hiang ka pha a kan cake ur khalak chho anom jok na turin paper a hian tel kha kan chul le thuak thuakang kan du ang to ka kan chul hnuwa kan cake ur tur kha kan chung lut to ang tun chuma balhla cake karon siam dan hi a ol samina tui em em a bol lo kan man ho po mu han har sa le hau tak lutuk kha om lo boka in lo siam ve ngei don nya tuin ti ve ngei kering kan chun lu zo hian kan khong keu kewanga chuan gas kan onanga dekchi kan urna tur kha kan chuang to ang ti hian gas a sang bera da in minute thum vel kan lo chuang lum ha saphot to ni kan urna tur bel kha chuan chan kan da lu tanga kan cake ur tur kha chunga kan da ang kan du chuan dekchi a hian tui kan lei thaya tui lei lo pon tu na ko ur ang hian kan ur thei bawk ani ti hian minute somnga changa minute somruk vel gas a hniam bera da in ka ura
hei minute somruk nuwa chuanin alo puar tha tawh lu tuk a chuan chimte ka han vi pawh khan engmah ber kai te pawh kha awm tawh lova alo hmin tawh ni chu a hmel lan dan pawh mawi em em a hei a hmin tha bawka mah hi a tui hle ani kan la chhuak a nge rei vak lo kha ka dah dai deuh hlek a chuan lak chhuah nawm zawk nan a sirah hian ten chimte hian kan ti kual anga kan la chhuak ang hei hetiang hi ni a hmel lan dan chu a hmel lan dan a mawi a hmel lan dan a mawi ang bawkin a tui em em ani ka channel min hlut sak ka min subscribe tu te leh ka video min en sak thin tu te zong zong chunga ka lawma thinlung takin lawm thu ka sawi mawlh mawlh a min la subscribe ve lo te pawh ka video hi tha in tih zawng ani chuan khawngei in min lo subscribe ve dawn nia ole tun tuma video ka rawn siam theih chu heti zawng hi ni leh phawt sela video le peka kan zawaiin ei tur tui tak tak te nen kan in hmu leh theuh dawn nia chumi hma zawng chu in zawaiin ni hman nuam zan hman nuam vek u le